Aw Lalpa, i malsawmna duhawm tak kan chang a, i malsawmna duhawm tak mai kan hmu a, hei khua lum em em a, ruah duhawm tak mai min pek avang te pawhin kan lawm em em a lawmthu kan sawi e. Nang kan hnenah awm leh la, i thu kan sawi tur te, kan chhiar tur te hmang a, Min pawl a min ti chak leh turin i tanpuina kan Lalpa Isu Krista mingin kan rawn dil e. Amen. Pathian thu hmun khat ami kan chhiar anga ka inbuatsaih a, ka inbuatsaih loh chang sawi ngai tlat mai a, ka inbuatsaih kha kan zawng thin a, ka Bible leh khilai Bible khi helai Bible in an lo avangin helai mi ka hman mai avangin sermon kha kan thlak dawn a ni. Thufingte bung 12 leh chang sawmna kan chhiar ange, a remchan lai kan tawp mai dawn nia. Mi fel chuan, mi fel chuan, mi fel chuan a ram, a ran nunna ah a eng ta va, nimahsela mi suak sual zahngaihna nen, zahngaihna neh nem ber pawh hi a rawng a ni. Tih thleng ni sela, kan Pathian chu chhiate Lalpan kan za tan mal min sawmsak rawh se. Zainah han Bible chang pahnih chhiar lan kan duh a. Chanchin tha Zohana ziak bung 16 leh chang 24 na kan chhiar leh ange. Tun thlengin ka hmingin engmah in la dil lo, dil rawh u tichuan in hmuh ang, in lawm a kimna turin Pathian chu kan chhiar te Lalpan kan za tan mal min sawmsak rawh se. Thupuiah chuan dil rawh u, in hmuh ang tih kha kan hmang ang a, helaia Pathian thu hmasa zawka kan chhiar Mi fel leh mi sual chungchang kha a lo ziak a, zahngaihna nem ber pawh hi a rawng a ni. Mi sual zahngaihna nem ber pawh hi a rawng a ni a ti tawp mai a ni. Kan hria a, vein lamah te zel tang tlan chhuak chungchang te kan hria a, an lo post a, an sual em a, an nun rawng em em mai a, Khilai thingsai thingfal maw inkarah pick up driver pakhat chu an man a, an ti ding a, an phar ding a, an sawi sa hrep mai a, a pawisa kha a bag chapin 2000 si 20 leh 2000 ning ka hria a, ka hriat sual chuan nikinah a lo thlirtute pawh khan min ngaidam ula, chutiang vel chu an ruk sak an lak sak a ni. An nun hi a rawng em em mai a, mi sual te, mi chapo te Lalpan a hua a ni. Tin, Bible hian lo sawi chiang a, mi duham te, mi hausa te varam an luh theih loh tur thu te kha a lo sawi chiang em em mai a. Chutah chuan mi hausa vanram luh ai chuan sanghawng sei hria benga luh tlang a awl zawk te pawh a lo ti hial a ni. Chu chuan hausak nen enge duhamna min thlen a, duhamna chuan duh leh belhna zel min thlen a ni. Amah chu tuna Bible chang kan chhiar pakhat zawk, Lalpa hminga thil kan dil hian thinlung leh tih takzeta kan dil a ngai thin. Tin, Pathian hian kan dil a phal a, hei Minister te, mla te kan nei a, kan hria a, enge i mamawh ber le tiin min zawt ngai lo tiru. Khawtlangin mamawh kan thlen te pawh a chang chuan tih loh tlin loh a awm fo thin. Chutiang bawkin a an fel em em mai a, inthlan dawnah erawh chuan lo campaign anga an fel leh em em dawn. Chutiang chuan mahse kan Lalpa nen hian chuan an danglam a ni. Kan Lalpa hi chuan thil dil hi a phal em em mai a, heti chung pawh hian Thlarau Thianghlim hi kan dil tha duh lo. Kan beisei tha duh lo tlat mai ni. Kan thianpa hi a chhuak tawh a lo lut leh a, ka bula sawi chu ei ni, min lo tawngtai pui rawh aw a ti. Beisei taka mina min tawngtai pui rawh aw an tih hian tawngtaina kan hlan thin a, a rinawmzia a lang thin a ni. Lalpa hi a tha em em mai a, Tun thleng ka hming engmah in la ti lo, in lawm a kimna turin kan lawm a kan hlimna tur hian kan dil a kan hmuh a kan chan hi a phal a ni tiro. Amor chu kan chan a kan hmuh tur ngei ngei kan hmuh theih lohna pakhat dal tu lian tak chu mahnia chapona awm thin. Ni ve tlata inhriatna awm thin. Mi ropui nia inhriatna thin. I hausa viau a ni maithei, sum leh pai i ngah viau a ni maithei, mahse inchhuang suh van lamah i chhawm dawn reng reng lo. I sumin Lalpa rawn Lalpa chawimawi rawh a ti. Kan sum neih te hian Lalpa rawn kan bawl a, Lal Isua kan chawimawi a hun tawh a ni tru. Ka ti thin, Millionaire te pawh hi khawvel chu nusa em em a ni. Pakhat thusawitu chuan a ti a, retreat retreat kan neih lai hian Bill Gates hi a nusa em em a hausa em em a Bill Gates tan chuan a kal pahin pawisa hi nuaih khat nuaih hnih te thlauh zel ta se Chhar tura let lei atan chuan a ngai lo a ni ti. Keini tan chuan chung nuai khat nuai hnih chu a tam em em mai ni tu. Amah chu kei chu ka ngaihtuah ta, mihring dam chhan hi sum a ni lo. Hmangaihna te, leinatna te, rinawmna te, dikna te, Pathian ṭihna te hi mihring hian kan nunpui tur hi a lo ni zawk a ni. Sum chu pawimawh chin chu a nei teh meuh mai. Mihring nunna pawh sum chuan engemaw chen chu a pawt sei teh meuh mai. Mahse a tawpah chuan Pathian tho hi ni kan mamawh leh thin. Mi tam tak sum nei tak tak te pawh phaiah an kal a, Bombay, Calcutta, Delhi tia te damin thenkhat chu vanduai thlak takin an lo haw ngai lo. Chuvang chuan a tawpa kan kir a, a tawpa Lalpa kan tawhna tur chu Lalpa kan inzawmna hian hlimna min siamsak dawn a ni. Khawvel hlimna te-a'n rah duam a chhuah lo. Lei hlimna te-in rah duam i chhuah ve bawk thin mah sela, Lalpa ne dil tur dik tak, Lalpa thlamuana leh malsawmna chenchilhna kan dil lo nih chuan sum tam tak hian min thlamuan dawn lo a, min tilungngaitu. Min ti taptu leh beidawna khurua min hruai luttu a ni fo thin. Tam tak sum nei te pawh a sum an nei a, pawisa an nei a, rui lo ah te an tlan a, a sex ah te an tlan a, zumun samun hlimna te an tlan a, a tawpah chuan thihna a ni. Hman that loh chuan. Chutih chuan kan dam lai hunah pawh hian hun kan hmang tha lo a, kei Pathian ngaihsak lova kan duh dan anga kan awm a nih si chuan chu kan inthlah dan leh kan dawng dah taka kan awmna chuan a tawpah ṭahna min thlen leh dawn a ni. Chu chu a pawimawh em em mai ni mihring nunah hian. Mihring nuna bet ve tlat chu chapona hi a ni. Mahse mi rethei te pawn zawmna kan nei Lalpa siam turu, Lalpa din kan ni turu, Lalpa mi hriat kan ni turu. Mahse kan rethei avane ngawt pawh hian vanram hi kan chang dawn bik lo, Pathian kan pawla kan ko a nih loh chuan. Ka sawi fo thin, hun hi a tep ter tawh em em a. Kan khawvel hi han thlir teh u, YouTube ah te han thlir teh u, Indo thuthang hian khawvel hi min tuam tawh a ni turu. Ralthuam an neih that poh leh khawvel tan a hlawm tulh tulh. Nuclear bomb te an puak tar dur se, nang leh kei chu mithi kan ni mai. A nih beidawn a khuruam lo thleng ta se, hri te tha lo te lo thleng leh ta se, a beidawng tur chu keimahni bawk kan ni, Lalpa kan rin loh chuan chu chuan ṭahna beidawnna min thlen ṭhin. Ka ngaihtuah ṭhin, helai damlo awmpuitu te pawh damlo te pawh ṭawngṭai pui chu kan duh. Ṭawngṭai pui kan duh mahni inhlan kan tum lo. Hei nachin ah Apu ka lo sawm a, Apu zain chu kal tawh ila ka lo ti a. I zawm em em min sawm reng a, ka lo kal ngai lo a, zanin chu ka lo kal ang a ti. Umm. Ka zawm em vang ni lovin Pathian avang zawk hian lo kal ula ka duh a ni. Kei chu zawmna ka nei lo a, mawina ka nei lo a, thatna ka nei lo a, mi fing ka ni lo a, mi remhria pawh ka ni lo, mahse Lalpa hretu ka nei hi ka inchhuang ve thin. Sum leh pai tam tak ka nei lo, mi rethei ka ni, mahse Lalpa chu nausa ka lo ni. Kan damna tur pawh Pathian ah a ni. Khawvel hian damna a pe thei lo. Kan thiannu chuan hla thu ah tihian lo sawi a, Khawvel ah damna ka zawng thin mahse hmanraw chi tin rain dam nung mahse an hmu chhuak thei si lo. Kan thiannu Ke Lalparmawi chuan nalh takin, mawi takin hla lo sa chhuak a ni. He khawvel hian enge a pek a ken tel kan tih chuan kan khawvel ten thlirtu a lum tulh tulh, a vawt tulh tulh, engkim hi a ngaiin a season hi a awm thei tawh reng reng lo. Hun hi a kal zel a, khawngaihin a tawp mek a ni. Chutah chuan chhandam kan ni angem? Awai kan kiu budo kan kiu kan kiu boss kan kiu board tumtu hi ka ngaihtuah thin ta amah pawh ka ti thin. Lo inlet tawh mai rawh ka ti thin. Kan ram han en ila kan hruaitu te kan ram politician te pawh an en ta ila anmahni an enge hmuh kan nei. Beisei sang tak kan nei mai thei mahse kan beisei hian thil hi an ti vek thei bik lo mihring an ni. Chuvang chuan a beisei te pawh sang lutuk lo se Pathian hnenah chauh hian beiseina sang tak nghat ila, rilru nghat ila a tha lein ka hria. Zairah hian Lal Isua nen an enge kan dil thin? Malsawmna chauh nge, damna chauh nge, a khawngaihna dawn chauh hi a hniak nung zui tura rinawm, a cross pu tura rinawm, a chhel taka zui tura huaisenna kan dil thin. Ram leh hnam i hmangaih chuan Krista chanchin tha hril mai rawh a ti a, ram leh hnam hi ka lo hmangaih a ni ka ti. Thei tawpin kan ram tan, chhungkaw tan, kohhran tan, hospital tan, a thawktu tan, damlo tan ka tawngtai thin, mahni tan pawhin ka dil tha hman ngai lo a ni. Damlo awmpuitute damlote ka vei em em a. Helai inawm chungin Pathian i hmu ve ula, Lal Isua i awmpui ula, Lal Isua i chhuahpui ula, Lal Isua fakin hun hmang ula ka duh a ni. In duang leh in beisei in natna pawh keini chuan kan ti dam thei lo. Cancer ni se a leng nasa em em a, hei kan hospital kan staff ah ringawt pawh mi pali laiin cancer an vei a ni. Cancer avangin kan doctor te pahnih lai kan chan tawh bawk a. Heng zawng zawng hi sual hnathawh a ni ka ti lo thei lo. Sual chuan eng nge a thlen? Natna a thlen thin turu. Natna atangin beidawnna, na ka tawrh tir anga, beidawng te in ka siam anga, Pathian an hlat anga tih hi Setana thil tum lian ber pakhat a ni. Pathian kan chawimawi leh kan fak hi a hlauh ber a ni. Chumi fak thei tur chuan a lawm. Pathian tui kan inzirtir a, kawng dik kal tura kan infuih hram hram thin ni. Minute 15 chhung hian kan pul hman lo ang kan inkhawm hian. Minute 15 chhungin kan nun hi a danglam hman lo ang kan ti mai mahse Lalpa chu a danglam thei. Lalpa nen kan len dun a, Lalpa kan ko a, kan va tawngtai kan va inlan chiah hian Pathian hian min lo pawm thin. Vanram hi a inkai kep theih loh. Ka kai vangin ka unau te, ka nu leh ka pa te an kai dawn miah lo a ni. True, keimah chauh ka kai dawn a ni. Chawhmeh te chu a insuah thei e, a inken thei e, kan nurse te pawh hian chawhmeh te, aa thawmhnaw te, eitur te, mawza te min lei min lo lei sak mahse hun tawpah chuan vanramah chuan Min kai kep nawn a, Dawngte, leiah khan in a rei tawh em a, hei kan rin hi a tam bawk a, tlem te te kan then cheng a, i kai thei mai ang ti ta si, a theih loh reng reng turu, a theih loh a ni. Amah chu Bible chu entir tih kha, a mitin, mitin an thil tih ang zelin pek tur ka lawmman ka hnenah awm a ti. Chu chu kan thil tih rah ang zela ruh tur leh lawmman dawng tur kan ni. Ka ti thin. Lal khum ka khum hunah chuan ka inti thei viau ang ka ti thin. Leiah chuan lal lukhum ka khum ngai lo. Leiah chuan chawimawina ka dawng ngai lo. Leiah chuan mi rethei tak ka ni ka kal ve thei lo. Mahse vanramah chuan Lalpa fakin ka zuang ve anga, Lalpa fakin ka lam anga. Piangsual awm tawh lohna, kal thei lohna in thla a zar tawh lohna, natna reng reng an tlawmna, setna inrawlh theih tawh lohna, mi thianghlim te intawhkhawmna, hmangaih leh hmangaih te kan han awm suau suau tur chu a nuam awm ka ti. Saw chu a hmai hlai tha bik, saw chu a pian a nalh bik tih awm tawh kan han nalh ta vek dawn a ni. Kei pawh hmel tha ber kha ka ni ve tawh dawn a ni. Chu hun chu ka nghak lel em em leiah han chuan kan hmel te tha lo a. Amah chu vanram ka thlir hian he leh ka rawngbawlna te, he leh Lalpa ka fakna te ke lawmna min siamtu tur a nih vangin phur takin inkhawm te sawmin kai hruin lai hmun Lalpa fain ka lo kal mai zawk a ni. Khawvel ka hneh ta a lo tih angin hnehtu ni a, natna pawh hnehtu kan nih zel theihna turin tawngtai leh dilin Pathian hnenah hian Pathian thlamuanna a chenchilhna, a tihdamna chang ngei turin thinlung leh tih takzetin Lalpa hnenah kan harsatna te, kan mang an te inthlahrung hauh lova thinlung taka thlen zel turin zainah hian YouTube a lo thlirtu leh a ngaithlatute Isua Krista hmingin kan insawm e. Kan thusawi leh Bible chang kan chhiar tak te Lalpan kan za tan mal min sawm sak rawh se. Amen. Kan tawngtai eng e. Aw Lalpa i malsawmna duhawm tak kan chang leh ti lawmawm ka ti hle a. Mihringah chuan beiseina sang tak kan nei thin a. Kan beiseina a hlawhtlin loh chuan kan lungawi lo mai thin. Amah chu nangmah hnenah chuan Lalpa kan dil apiang te aw nakin deuh ah ai ti ten min chhang thin. Lalpa kan lawm e. Zainah pawhin i thlamuana min pe leh la, i ropuina min hmuh tir leh la, nangin dil ruh in muang in lawm a kim tih i tih avang in i hnenah damna kan rawn dil e. Damlo awmpuitu zawng zawng te thlamuan la, damlo te pawh dam taka he hmun an chhuahsan theih nan i malsawmna leh i kaihhruaina kan Lalpa Isua Krista hmingin i hnenah ka rawn dil e. Amen.